Melham reality clear to the in the vine ti bai ka book le chau milo like ka milo subscribe pa milo share sak to te chunga khanin lom thu ka soyatin comments lama te thuron chatak tak min pe to te chunga po khan lom thu ka soini tunchu ma hianin Dr. Caroline Lalramnghaki ani hi a foreigner Doctor na thokani a COVID-19 positive patient ICU a enkul chin tu ani hne na chang hianin thupoi mo tak tak tile Mizoram buite hne na cha du te kha nei thea chungde chukan ngai thadon ani chuan kolang o Oh, hello, Dr. Caroline Chibai. Oh, Chibai le. Oh, katong afya em oh. Oh, afya eh. Oh. Hey, COVID-19 positive patient ka ICU in Kolchin ni kan lo siya adik tiro. Oh, dik. Oh. Titsuan zo na te kan han zo chenga te mazong. Oh. Chuan inom na khamin shil theim chuan inom na vel chan chin tang pui COVID-19 wanga innun phung danglam dan te khamin han shila. Kan ka tho na tak chu kan NHS trust hianin I media betura min reservations an nei wang hian tho na tak kha chu soi the lawanga ma se UK West Midlands NHS trust pakhata ka thokta ta chuanin I nimin atang khanin innang ni ponin lo sha anga newsa lockdown UK lockdown kan Prime Minister khana apuang ta animia changin chu tuna hi ama kha chuanin I mi kha anla chuak theita school kha chu Friday atang khan an khar to ta ma se I mishing kha chuak han la phalta ama se nimina chang khanin case pun chaklut tuk awang khan I lockdown anita UK po ma se khami lockdown na po khanin necessities basic necessities nei nan kha chuan la phalta ma se khata khanin enge kan mamo tak chau leitura kan chua kha theita ni chuan exercise emo khatiang lak ngai nun phung wanga lak ngai kha phal ani le ta chua phal ma se ta chuan family atang khan pahni kan chuak theita ni chu kati chu enge mi pahni kan chuak ta chuan mi pahni same family changa ni lo kha ai mu thei to lo ta chumi mei ba ka chuanin enge tuna englo zong church te khatiang gathering so kha chu a thei to lo ta school church le shop zong restaurants shops basic necessities englo shallo kha chu kharvek ani to ta ni chu chu jang chuan kan nun phung kha aron dang vek ta ma se englo tuna hianin na akal lo thei lo ke ni ang hospital la key workers ang kha kan chua lo thei lo wang khan mi kini kha chu min phalta ma se ha khan kan batch te kan chua kha chuan konga police in min ti ding pon kan batch te kan hu ngai ta khatiang khan aron kan omdan poron dang vek ta ni UK hian ani chu ti chuanin he natna hi in omna in rama ti tiang in rama aron omtir khan hei doctor lawni ta aron omtir khan enge nangma rilwa lo om atira kha chuan ni news kan han ena China aron thlen ma sak bera virus enge video khan mi tlu top te kha kan huta ma se rilru kha chu enge hetiang ram aron la thlen si lo wang khan enge China rama om phot ang khan kan huta ni chu ma se claim kha chuan rilru chu nuam to lo deu ta ti chuan ram danga tanga aron spread tak enge mun danga spread chana Italy ania Spain anon ni le po tang kha chuan
ril ru anuam to lo chan ta chan chu pandemic anpuang ta pandemic chu enge na khovel zong a spread khami same disease spread to ang khani ta kha ke mani kanin prepare ngai ti kha ril ruwa aron omta enge ril ru chu anuam du lo khop me atira chuanin ramdang tan khan iril ro pui da ve thotina athira khan enge ral khata changaron en wang khan mu wang khan enge oi China kan khongai ta kan mu ta ma se kha a disease khami spread sakdan le enge khatyanga lockdown hial angai han mu kha chuanin he ram shanga aron thing ve thei tani ti kha chu ril ruwa chunga chang kan pai ve da reng ta kha kan lo enge claim chuan ril ru chu nuam lo ve deu chan ti chuan ron thleng ta tak mai sia tuna I omna hmuna ti po ti ham patient in han enkol ta khania tro ashom do khopang enkol me ti chuanin chu covid-19 positive patient in enkol dan ti khamin han shil them kan han shat om chi te an mani te an khoi tha kem enge tuna hianin ICU hian COVID-19 patients positive hi kan nga lutukta enge ICU hi tuna hian 14 bedded general side kan nita chuta chuan pariat thi positive anni to adang zongkha suspected ania kan la ngak me kama se suspected ni chungkan atira changa x-rays kan lak zong signs chu adang ho positive to nen chuan ai mil zakta ma se confirm nan an result kha kan la ngak me ta ni chu guidelines kan soinga kan enkol dan shim hi UK a hian enge government hian guidelines min petani I ke mani symptoms kan sha to angin khosik khu le thoha anita ni hemi a main things ka chu kha nei chuan enge hemi pathum te zinga mi hi fever cough khami or enge ani lo pon thoha angkha breathlessness nei kha chuan self isolate mani in self isolate phot tur min tita hospital aron kal lola GP general practitioners ho phone lo bok ro min tita photin mani in chunga ni sari chung in self isolate tur ani a chuan chung kwa ne na kan ni chuan ni sompali chung in chunga turin min du ta ni chu ta chuan kan symptoms hi control theilowa thoha lu tuktele fever kal thelo dai thelo kan zual ani kha chuan 111 min ron ko 111 call 111 call turin min titani phot me chuan hospital ron kal chu min ti phota 111 kan call ta chuan 111 khan zo na min zo ta zo na hata khan hospital kan mamoa an sha chuan ma se motor nelo transportation nelo kan ni chuan 9 nge ambulance mi ron thon sakta ni chu chuan chutiang lo mani in drive thei kan la ni kha chuan so hospital la kal turin min advice to khan kan kal thei hospital la mani kan kal thei lo chuan hospital la khan dam lo an thleng ta A&E and dia kan emergency to accidents and emergency ti khan an tam lut tukta anon thleng ta tun lai phe chun tam lut tukta chuan khata khan COVID patients ni ho kha ashangin kan da le ta khata khan blood test kan la hala chest x-ray kan la chuan a 10 inge thoha lu tuk kha chu suspect tho kha inge isolation ward da kan da hal ta ni chu chuan a 10 ICU mamo tube ngai thoha lu tuk ron thleng khami inge deteriorate ngal ho pa chu ke mani ICU doctor ho minon phone ta ani ICU khan ron motorin chuan ke mani kha ICU ka zantin hi pali kan thokta chuan pakhat to mo ve khamizana accidents and emergency ron chuktur kan divide mi pakhat kha kan ruwa kha achukta te chuan kan enta kha ICU ventilator manga thok ngai to ho kha kan ron shwai ta ni chu ICU chuan ti chuan kan ICU chuan tu na hian anwa in ventilator ngai vek an ni ta mu a siom khop me a chan chu
chung te anon thleng chho thei to lowa chung te ne nanin mu thei to lo ta ICU wa le hospital visiting times adang to ta ICU wa chanon thleng thei to lo shim an chung te kha ti chuanin a then enge azwal laman panta chuan an kidney function te khatyang kha a shut down top me ti khan englo an oxygen po asang ber an require ta ti chuanin tuna tak khi chuan ka soi thei chu thadlam pan anom lo wang hian kan tan a beidong thak lut tukta han tho po a beidong thak lut ka ma se kan thei top kan chua kan ti me kan ni an thatnan kuming zat borvel nge an ni hlom tu na i patient te ha hi tuna hian ni kan sha to angin kum upalam pang le ama anatna lo nei lok to ho natna yom zia chu high blood pressure thisen sang kan tiang ami zo chuan diabetes te heart disease nei te le achen immunocompromised mo cancer nei te khatiang natna benvon ang lo nei lok to hi chunga han athlan na lut tukta tuna hian kan hospital kan ICU wa chuan atlam puin som ruk chung lam an ni ta le natna lo nei lok to kha an ni ta ni chuanin ma se ka mu pakhat chu no pang kum som no pang zwal kum som limi eng man nan nei lok lo nan nei lok mi alo po tu na han balut tukin om mek ta chu wang chuan coronavirus kan rin in a hlo mani ti ka mu ke chuan mo ano pang lama po nalut tukin ron thokla ta tu na hian mi pakhat mid 40s ania pakhat kum somli eng ma an pahnin nan nei lok lawan omani chu tu na hian ventilator ngai nan eng an thomek ta pakhat chu a thatchuak do na mokan ti line azwal le ta chu te chu enge tu na kan nom dan me kani ti chuanin i duty china i enkol china bo han boral san to chen omim soya shem lo chuan boral san om to boral san pathuman om to kan duty china chuan soi she om ma se nge thathuak kala mulo tu na hian mo ICU ka shwai to chuan ke chuan ICU ran om to ward lampang chu adang thudang ni se ICU atang kha chuanin I tu na hian ka tho china chuan tu ma enge ICU tangala dam chuak discharge kan nei lo ani chu ti chuanin ICU wa patient dam lo kha than chong thei tok ka an boral don naya chung te emo an nu le pa te mo thu cha nei te I ne na thu cha ang chi te kha idong mialem tu anon hen hian tu ma englo enge biak theina nom to lo ta ventilator tube manga ventilator wa ngal an ni wangin enge awan doi thak lu tuk an boral pon an chung te biak theina nom to lo ta an chung te hian an ngai ma ti chuanin an ron phone nga hospital kan ICU phone kan thalda an chanchin an ron zot thina soi po enge an chung te biak po shi om thin a chan chu good news shil tur hi om ngai lewa an zual lampang shil enge shil angai thin sia le heta enge honest ka thil an chung te shil angai thin sia chu wangzan ke ma ni tan po shi om lituk rengot ani chu ta chuanin nangma ni tikhandam lo ICU batin oma enge englo mu shi om tak kha in hunem don ro pc atin nangma ni kha in veng film krem in thom no te in kami chung in lu do na khang chanchin khatle ma zo min han shilela chu kami kanin prepare chanta hetuna hospital enge tiang covid mo 19 positive patients England aron thlen tran tir tang khan kan lo in prepare to ta PPE kan tita personal protective equipment si angai nge ta chuta chuan ama sign training min pe phot ta ni chu chuanin a training bera kami personal protective equipment hak dan zong le
kan tho zoa lak thak dan kha step angai nge ta mani du danin kanin hain kanin thel lo ma angi tuna chuan a step dan ha enge strict takin kan follow ngai ta le mask hi asang ta tuna hian FFP3 kan tia tuna COVID-19 tan hian FFP3 kan mang bik ta ni hemi kan deal nan hian chu filtering face piece an tita ani chu enge seal thalutuk ne yangai ta nge tai takin min fit angai bok ta chung te tan chuanin I fit testing min nei sak thot ta ni chuanin to put in enge khami key worker staff zong fit testing angai top me ni kan hospital la chuanin pakhate tin min test an enge time slots min peta ta chuanin kan ming sai na khatiang khan kan hospital number ji ange ngai mandatory ni ta chu mi feel chun ta ni chu feel khami amas vua chunga enge min test na thil la taste he tlat mo he an test fail khan ta khami test fail kha chu hood an tita hood dang pakhat le ta englo helmet ang hin ita tian at type fit ta helmet ang hian heta seal chuan pipe ang hian oxygen kal na tu le ke manin a respirator ang hi kan konga kan huangai ni chu khami kha an mang ta chu FFP3 fail ho kha chuan hood kha an mang le theta khatiang khop khan enge in pua changa ya pass khangai ta ni chu englo chu FFP3 chu enge pass lo kha chuan gang man kha hood ania hood kha kanin dai zo to lo tun la ya hian kan hospital la po enge personal protective equipment si atlem tial ta ni chu chuanin kan ICU kha kan thleng khan he ta ICU po na hian duty room kan bek te engkim kan da na kanin thak na ta khan kanin thak vek ta hospital enge he OT dress kan tiang scrubs ang kha kan haphot ta ni chu chuan hospital shoes ang kan englo vek ta kan bun lut vek ta ti chuanin ICU tak khami lu ma khanin in hak na tur area kha enge donning on and doffing off area ta chuan thian pakhat nen kan lunge ngi ta ngai ta chan chu ka thian pakhat khan ka in cheidan kha a phui ve kem ti min check sakangai ni chu chuan pakema khan ti khan pakhate tin min lutir an phal lo ta pahni zelin ai thak na la ya chuan a station a chuanin kan ding ta ti chuanin tikhanin enge gown kan kut kan sil ve ka chuan kan sanitize he surgery ti tur ang che hian chuan englo kha ama saberin gown kan haphota a gown kha enge penetrate he enge waterproof ang enge turani ta chuanin sir it's kami zo khanin enge kan mask kha kan vuata chumi zuwa cap chumi zuwa gown chumi zuwa eye gear tikhan pakhate ten chuan shoe cover te tikhanin kanin thuam vekta kanin thuam zuwa khan kan pakhat ka chan khan min check ta ka gown kha phui vekem enge ti zong min check sak vela khan ama kha in chei vele ta ama kha tikhanin anna in hatan ta chuan ke ma khan ka check sak le vek ta phuiam asnung a gown zong tikhan khatiang khop chuan kan film khurta chuan enge gloves portable gloves ang khatiang khan kan bun vek ta ti chuanin kan lut ta chuan kan omre the khatikhan voi khat in che to chon chwale me thelo ta voi khata darkar nga te atlang popin ICU akhan kan omati chuanin kan enkol zong kha enge coronavirus patients ang anni vek to me ta tuna a suspect kan ha me po an symptoms le enge an x-ray zong ani to bang khan coronavirus patients treating kan treat vek to me ni chuan ti chuanin darkar nga kan thoka achen chu an tho pa ta achan chu kan ma sit tai lutuk ta kha wang khan an tho ha an lu te ha ya ti khan an chhuwa ngai ta chuanin khang kha kanin chok ta pakhat a chwa chuan enge chok tu kan nei zel ta khati khanin tuna chuan kan la nei shi ta ma se zo in tuna hianin kan dam lo chan ve to ni chu thian de khosik a ron lu the lo ti te le
khatiang a symptoms ang nei tran kha anon an kan tial dia to chuwang chuan hei enge kan malam hun to ri kan shelo ni tuna tak hian avan poi ve o nang ni le zel en kul tu te in nat le zel chuanin ril ru ha thak don hle mai o ni min lo tong trai pui zel do ne chuwang chuan tong trai pui na hi kan ma mo tak takin ka siam o adik cha tong trai pui na thei to pin zoram lam pang te ponin he ko shana te po mi maltina te tong trai na adi an thoa thok tu te nurse te doctor te tan ten tong trai na te an nei china ai oi tian ngai tha mei po hian in khong ai tha kani thok tu te mo in ha zia kha darkar nga chung po khan izuna chwa kani po khan har sat asa azun thei mei thei lo kan kha in thak kan kor kha voi khat kan hakin kan payangai to sia le tuna hian atlem tran to sia chuwain kan in thak thei ta lo ta ni chuwang chuan I chuwang chuan kan thuak lo kan tikhanin kan tlok mei chuang kan ti tur ngai kan tuya hal pon kan thuak mei thei to lo ta tikhanin kan on chwa chuan enge kan smai zong hi enge ammas kha attai te duka kan smai hi a sheng kha amak zong sia ma chen chu enge kan vun te hi engtin nge ati ro amo tikhanin enge ati dum zakani chu a sheng bet ne lu tu khan in vun te po kha a khwar kok lo mo vun kan vun hi ti chevek mei kan thil wa khan chu tiang chu kan ni tu na hian chu ti ni chuan nurse te po doctor a phe chuan in han all thei po kha in to mang lawanga mamo na kha sang to sia achen khatiang achen enge en kolla ICU chunga omla ya enge emergency kal thut ngai te ni ta ma se khami kal thut ngai kha chu pona khan onin thak ve lo khan pona he kan duty room a khan om shita ma se ICU chunga kan buai lut tuka enge mamo kan tran puina kan mamo kha chan khami pakhat kan pona om accident and emergency kal thura kan ti kha aron lut ve ta ti khan kan buai mu main zan khwa in chuan darkar som pahni chu an han tia tho tur chu ma se darkar som panga te kan thok top mei he achan chu enge kan lo shato lo thin he darkar zat khamo damlo mai na nen mo azo huna khan ti khan next team ron kal kha hand over han pek chung kha darkar khat le chan ve te ni le top ta chu wang chuanin a hun kan tia han kan ho to lo in hak chung ringo po kha rei do na in po cha chung te kha rei do na tro in po cha chung rei lu tuk ringo po cha chung kha rei film khu rangai lu tuk ta chu wang chuanin kan in po cha chung kan po rei ani chu in thok ha hle mai mishing nun na chan turin thei to pin chwa nangni po pathianin veng cheu sela ti kha ka du hle mai lo tong trai na po ka lo ka thei to kin ka lo tong trai pui cheu nga tin mizoram thir tu mi pui te po hian in tan thok tu te tan hianin an tong trai na sa ema tuna ithil soi te po hi na han ngai thalenga a ai na sale zwal pon tong trai na an lo hlan le nge po kha ka ring ani ti chuan hun inei tamlo tu lo I chaw ti po kan sha amaro chu mizoram ta na nge I than hem ngai ne te kha kan lo sha mizo mi puite mizo puite ne na I cha du te khang te khamin han sei sak le la tro chu mizo mi puite hian ai kan van nei ka ti chu tu na hian enge COVID-19 positive patients kan le nei lo hi hemi kan van nei khi ka tilut tuk tuna hian ka khwa omna hian tiang thini ve thei se hi ka ti hlia ahlia chan chu vo in zinga khan vo in chunda khada khan UK hian mi sangruk zaruk somnga kha known cases ania tuna nangma ka biak ma cha che daruka kha tunan daruk khan sangriat somsari pasaria a chhauni chu dar ka ni chungin ti chuan tuna hian dar khata khan mi thi UK zong mi thi zat an record kha
zathum somthum panga ania darga ni nu tu kabia pa cha kan zali som ni pania chhota ni chu wang chuan coronavirus hi ahla ani ti ka soi duwa le a spread dan hi kalam ngai lo hetianga mo swine flu ate khan ICU wa ka thok to ta ron thlen tir khatiang te ebola lai khan min po zel ta ma se tun coronavirus spread sakdan ang hi kalam ngai lo wa chu wang chuan mizo mi pui te hian lo la serious turin ka cha du chewa chu englo ma se khami enge THEI chuang lovin enge wise takin lo englo turin plan te lo nei turin ka cha duwa ti chuanin sarkar in thuan chwa thinta sarkar in chu wang chuan kan mitora po khan health enge kan health department te po khan guidelines an siam ka ringa chung chu thu lo oi turin ka cha du ni chuan thu hi lo oi emula tuna lockdown an tia curfew an ti pon lo chhuak lui lo sham ro a chan chu tuna hian kan khwa ringo ta po hianin lockdown te a har lu tu ko wang hian tuna hian mi thi hi ka huna salut tuk to hemi englo enge coronavirus wang hian ICU tang pon an thi ka hmuwa thi enge ashi omani chu ashi omlu tukta tin heta chuanin englo kan na nei tha a enge ICU wa enge equipments te ventilator te enge dialysis machine kan dia nangi chon dialysis machine angin in thiama filter kan tita heta chon bedside tin in ani ta ni chu khatiang kha kan nei ve si lewa mizoram a chuan kan infrastructure la thasi lo chu wang chuan ka ngai tu ba lu tuk ani enge lo thleng ta se engtin nge I kan deal dan tur mo tuna ti kha ka ngai to tuna hianin kan hospital po hian a double don allo thi asang don tuk tin kan in prepare ta kan theater zong kan khar operation theater elective ho zong kha kan khara kan theaters ho hi see what until turin kan prepare me kan I chu tuna hian achan chu ICU a hian overloading don in kan sia an khum hi ka anin chang zo don lo chuwang chuanin khang kha ani don ta chu wang chuanin aron thlen ma khan nang ni chu aron thlen ma khan lo in tua cha fikin ron thleng lo turin enge tu po khan kan enge everyone is responsible mi mal tin kha ishem enge a age zong kha kan responsible vekani chu ka cha du tak zet chuwangin thu lo oi ula sarkar thu lo oi ula curfew an ti chuan in chunga khan lo tom sham ro chan chu tu na hian coronavirus dan atang hian enge a treatment ala omlowa a vaccine ala omlowa enge a tho dan a thena chuanin enge khule fever care omlo te diarrhea mo ko thalo ni tangten aron present top ta chuan he virus hi asha chian lutuk ala ni lo wangin enge ina kha kan shed be chu tu na hian enge social contact traina spread chaklu tukini wangin social distancing kha apoimo beta chu tun social distancing kha enge adam doi chu kan nei chi chu ni chu wang chuan khami kha lo zom ula chu wang chuan a serious zai karon soi do chu patients ka mu to atangin chu wang chuan social distancing le enge hand sanitizing kan ti te kha lo enge lo zom sham turin karon cha du cheuni ti chuanin in chunga kan lo omta a tuna pi chuan kan han sui anga kan han ta thil ma mo le tur khan kan ba chuak zo ta ani khada kan hole nu a hello hello itong kha break lat ti khan chiang yam min zo le sham them ka englo ka shelo ka tu nai min zo na kha ole pona thil le turin kan lo chuak ta a mamo lam turin voi khat chong kan han hole ta a kan hole a kan chet dan tur pona kan chwa shima kan lu le kan kong ka bul kan thena kan chet dan tur khamin shil lela ti chuanin khatia kan han chwa kha enge thil lokai to te enge low positive te low pal to ta ni se khatiang kha an droplets te kha enge
kan lo khoi thei ta ni chu khanga khan in ron thlen ve le khan kut sil ngal hi tha ka tia ke chu hospital atanga kan ti dan zon heta hospital atanga kan ho khan enge in chung kan thlenin akong khara phe kho kan thelta a kan phe kho kan da shangta kan chhuana phe kho ka kut kan sil ngala le pon tanin bual hala chu ti chuanin I kor zong zong hi struktura kan da hal to ni ke ni chu ti chuan chu tianga aki thei chuan a tha ka tia chuan enge I mask po hi I khatianga a filter thelo ti ka sia tu na chuan hi surgical mask himo I hello ka sia e se thei em chu se mask kha he khu te lo nei taila I mid lo ve to lo ni ta angila ai la lang lo mas corona virus patients khatiang kan ni ti la selo mai la khu te khatiang kha midang kan kai lo nan khan kan chwa don chuanin khang te kha mas te kha wa tha ka tia chu ron ho khan I man ni kha enge in sanitize ve kha tha ka ti ki chuan mo kong khai lo changa I phekok phela mani kor zong da shana ti chuanin in bual hmal kha tha ka ti ki chuan ani chu ti chuanin nangma in chungkwa ifate ipasalte I chungkwa khan iron I hovele inai hovele te khanin ifate khanan lo kwa chem khang no pangta na injurtir na te khamin han chil vele la kaka ke hi tikhanin ICU athok khami coronavirus patients mureng kan iwang khan ka chung te hi ka ngai to lutuk ta ni ka pass on thei ka infect thei ani di ka shereng da chuan fanu hi kumlimi ka nei ta chuan kan pa hi tikhana omboka in ka thlenin an panin I hospital a hian kan van nei na chu ke ni chu I in bual hal na kan nei ta ho ma in ma se achang chuan khatiang thil in bual na te tawel te kan lo king ring thi lo ta in ka thlen ve le hianin ka fanu hian ngai in min lo a local thin ta ma se lo min lo nei si lo la ka in bual thot lo chuan ka tia tikhanin a pa po khana lo sila te chuanin in ka thlen ve le kong khar bula sangin ka phekok ka phela polythene a sangin plastic bag ka da ta chuan I ka in bual phota ka in bual vek phota ti chuan an hne na ka kalma in chuan ka kor zong hi struktura ka da hal top ta chuanin I ti chuanin ka bag po hi bag pa ngai ka keng to lo ta hi kan vai in polythene kan keng to pi sem hi bag kan bag zong apo kai vek thei to ta chuwang chuan kan bega khan polythene anga khan kan thil mamo kan keng top ta chuan kan lokara kan da vek to ta chuanin tikhan karon ho khan khang ka bag enge ka polythene bag ka ken ang zong kha plastic bag sanga ka da le ve ka chuan room sang hi ke ma tan ka da ta chuan I achang chuanin asangin khami karon ho ka chau lutu kain wal zo kha enge I ka fan nga ma second bua zo kha ka bula rong kala ma se ka mudon ka chuan an mani bula ka mu to lo room sanga ka mu chan chu akai an kai theina kha enge chance kha ka nei tlat awang khanin ke ma ber khan contact enge I ka nei wang khanin coronavirus patients nen asangin ka mu ta ni chu ti chuan room sanga hey in lo van tuar na se em alo lo lak serious ya wangai chuan kan ti lo thei lo ani lo lak serious TIC lawa khatiang om tur kha min du ani chu tro ai lo ti do ma se ni e khami in alon la thlen lo na kha van nei na ala ni e chu wang chuan ron lu ti lo sham nan Mizorama kan va in ami maltin responsibility kan ne chu kan zom chuanin enge khetiang anga tuna ramsang thleng Italy ate US ate Spain ate kan nei ang mek ang mo hospital in enkol zol ang kha khatiang thleng lo sham tur khan ka du ni chu Mizorama chuan ani chu
i hun chatak min pe a i Mizoram i veziate loin veng film khur tura min du ziate i miron shila tin in thodan chanchin te po miron shila i tung traina in ange in mamo ziate khatiang te in soya e rilru khoi topa e clear tu mi pui te po hianin i tung te an han sia ani po hianin i an khongai ve thau ching karing mani fate bola po du ang thalin in mu thei do lawa mun chana te in mutte lo ngai ta atin i no te po ala no pang em ma se nu te ngai rual luk tuk khalani ma se anu ka ngai se te ron kwa momop che kha thei nya lawani mo a thei to lo khami no te po kha ifanu te po kha e ka khongai ro to pa ngai tha kan sia ta na tha thau si ma se ngai thak te po kha e ke ma chuan kalo khongai lu tuk chawa o chan tuna Mizoram po curfew le lockdown an a ti te kalo sia hang te kha wan nei na ne in tan chuan a chan chu heta chuan chung te bula enge ina hle a ka fa te kwa thei ka fanu kwa the ka chak lut tu ka ma se ke chuan ka thei lo a chuan nang ni chuan khatiang kha in the chu wang chuan chua cha ka enge chua chak te ka ai khan in chunga in oma enge chung ko in luma chung te ne na in the ka in van nei zia kha lo in she bak ula chu wangin tuna curfew po hi enge mal som na zo ka lo in lo lak ka do ni i chung ko zinga khanin du to ka han chet lat vel te po ila chak ngoi tina ni ta tro la chak ke ma se du angin ron hopon ka fanu ka kwa thei to lawa enge ka du angin hun ka mang thei to lawa bula kan duty hours te enge a hectic to wangin tung chunia ka chak tu na hianin enge in chunga ve thei a hetianga lockdown a po ni se in han hle ya fate enge kwa chunga enge games te mo enge movies te han en pui khatiang kha ka chak ve lu tu rin wa chu wangin in van ne lu tu wa chu wangin tun hun po hi mal som na zo ka lockdown po ni se shemna anga ngai lo pin mal som na zo ka lo la ro mal som na pathian in pe che sela shi sel na nen i na tong ta kai lo tho theina an du sak na ka lan chi a ke ni pon kan lo chung try pui ze long che ole alom le tuk ri gote min lo chung try pui ze don nia Mizoram mi pui te ole hun cha min pe kan lo me ole adi phot le ole bye bye le bye bye tikhanin Dr. Caroline kan han biak thei chu ania COVID-19 positive patient and call to ICU and call to ania how tak zia te po tikhan kan mua achung te bola po fate bola po mu thei levin tikhan anom toni amai ro chu mizo te min ngai to ema Mizoram ngai to ema mizo mi puite ne na te po khanin cha te kha aneya athu cha te kha athil soi te kha lo zom shamila ti kha ke ma in comments kalau siam ve atin tong try pui turin min nge na se ema hemi melhem reality clear to te zong po hianin he program lo clear lo en to te ne na kangen du cheu chu tong try na lama hian kan thok tu te nurse te medical lampanga thok tu te le kan police te ponyang chung te chu tong try na lama sha in pathian hena hlani la ti kha kalau ngen ve ani tun chung kan program tan chuan kan du tok le photanga Dr. Caroline Lalramnghaki chunga polom tho kan soya clear to te ponin lok pui nge kan be se Melhem reality clear to te in zavain mangcha chai tui vekule